Hello, in sakna boroman tlom rin tlak le tlo si brick le langkai balu zorna ZS Enterprise si mui airport rota kan hong tharta ZS Enterprise a hian brick le langkai balu chatak tak tlom tekin kan zwara AMC area a kan deliver theibo miron dor ve nge yang che imamo huna heng number a hian miron beta che 600916 3075 93629 A&J Mizo Channel chuan chibai kan book levek chuwa khong agin kan channel hi min lo subscribe pa min lo like ka min lo comment saka min lo share sak turin thlir tu mi pui zong zong tele member te in khong ai na kan ron dil chuwa tin tu huna hian kan soi tawngin A&J Mizo Channel chuan mi pui te ta na thil thazok tur nia kan hriat kan ron chhop chuak zel dona hemi atan hian thil tu mi pui te le zoram mi pui te pon min lo thlir saka min lo en sak turin kan ngenin kan som tak zet zet chawani chuan tun huna hian hei kan ti ngai lo thil ania midang po hian an ti kan la hrelowa tuna hian a voi khatna tan kan han ti chin don ani a chuta chuan thlir tu mi pui te hna lawmman kan pele dona chuta chuan thlir tu mi pui ten in comment na khan Nula pakhat ignu student nilai Indira Gandhi National Open University a zirlai kan ron chhop chuaka chu a hming le a veng kan soidon lowa a hming pum le a veng ronin rin siakula chuta chuan a hming le a veng le in ron rin dik chuan ring dik zinga vanei berin ni som hni le panga tlai lama hian a result kan puanga chuta chuan a vanei berin cheng zanga in hlodon ani chu lawin ringula tunge kan ron pho chua hi in lawin rin siak don nia chuan khovela hian upa sual hriveia chuan kan sual hrivei na hi eden huana tangin ani towa chu wang chuan he sual hria hi kan la vei ngara thlan mual kan liam ni thleng hian kan sual hrivei hi a top don lova thlan mual kan le kan lu huna kan tharau le kan nunna inamin kalsan huna helei taksa zalo huna ro chuan kan sual hrivei hi top chau dona amaro chu mi chhung chuan eden huan le kan thi ni in kar le khovel top in kara hian thil sual tam tak kan tia thil thalo tam tak kan ti ni chu eden huan hri kan ti mai thin sual hri keima ni a om tlata hi mi kan hne anga ya kan in sum thei anga ya ara chuak tur hi keima ni vekin pathian chakna manga kan hne anga ya ni tia kha upasual hriveana a hmu chua ania tin chumi lo le chuan thil pakhat le chu upasual hriveia chuan meichhia te hi an mak khop mai ati mak tak an nia meichhia te hian ler hi an ngai na lowa an huwa an tena an hongoi ngoi ni mi paler hi nimasela meichhia te hna hian thian nu unau nu thiani so lai mi so pa so pasala nei ta che rui hlo le thil dang zuk le muam thleng poina tilowa K3P ate 3KP ate PYD ate kausan thala ya in manga tin YMA a khotlang apo than lai ni khwale lumen ni khwale tom ngai ni khwa po bang lovin atlom ngai thina chu wang chuan ani so a thanga nei ro han ti la
mấy chia chuan ôi cái đủ tiêu lâu mấy anh tia anh ấy nghe tiếng ấy đủ lâu chăn à Felsia à Melpo pa ngay thâu lom hẳn tì là ôi cái đủ tiêu lâu giấy lâu mấy anh tia mấy chia tiền anh ấy chuan mi pa giấy lâu anh đủ xí lâu chuan mi pa giấy anh đủ xí chuan mi pa giấy na chu anh liệt lang quý zel bốc xia hi mấy chia tiền anh man thiam reng lâu hi upasual sive chuan voini thleng hian mak ala ti ani kan lo me Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ